Le ah hun eng emaw chen kha kan rawn reh deuh hlek a min lo hrethiam hram ula kan buai ve em em a chhungte lakah inthlahrun a lo na ve deuh bawk nen tunah hei hun tha deuh mai rawn awm leh hlawl mai a thawnthu ngaihnawm deuh kan ngaithla dawn a ni. Tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur hi Rangkachak Mermaid tih a ni. Hmanlai hian Lalpa pakhat thil ti thei tak mai hi a awm a, a ro tam tak te zinga pakhat chu a huana rangkachak apple kung awm chu a ni a, chu apple kung chu kum tinin a rah thin a, a rah te chu rangkachak apple mawi em em mai te an ni a. Mahse Lalpa chuan chu a ro hlu tak mai chu a hlimpui thei reng reng lo mai a, a chhan pawh A duang thlapa a ven pawhin an lo hmin rual rual chuan ruk bo an ni leh zel mai si ni. A tawpah chuan a mang ang ta hle mai a, a fapa pathum te chu a ko va. A upa te pahnih hnenah chuan zin chhuak turin lo inring rawh u. Silver leh rangkachak te keng ula, Lal fapa zawm takin a a mamawh tur ang zat chhiahhlawh tam tak hruai bawk ula. Ka rangkachak apple te lo ru ziah tu hi in zawn hmuh hma loh chu in kal zel dawn nia. A theih phei chuan chu rukru chu a phu tawk ang a ka hrem theih nan ka hnenah in rawn hruai haw dawn nia, a ti a. Tichuan hmanhmawh takin zin tur chuan an insiam ta a, an pa chu an mang tha a, an chhuak ta a ni. Lal fapa naupang ber chu zin chhuah tir a nih ve loh avang chuan a lawm lo hle mai a, mahse a pa chuan a kal ve a phal reng reng lo va, a chhan pawh a ni chu an chhungkaw zingah pawh a aa chhah ber a ni a, chuvang chuan Lalpa chuan a chungah thil eng emaw a thleng ang tih a hlauh vang a ni a. Mahse Lal fapa chuan kal ve chu a dilin a ngen tlut tlut mai si a, a tawpah chuan Lalpa chuan a kal chhuah ve chu a phalsak ta nge nge a. A u te ang bawkin silver leh rangkachak te a pe ve bawk a, mahse a sakawr ina sakawr lak tlak loh ber mai chu a pe a, a chhan pawh a tha zawk a dil loh vang a ni a. Tichuan court a awmte fiam leh nuih hluah hluahna karah chuan rukru zawng tur chuan a chhuak ve ta a ni. Lalfapa chuan ramhnuai thing hmun hi a thleng ta a, thui pawh a la kal hma chuan Chinghnia cher theuh theuh deuh mai hi a hmu ta a. A va pan hnaih lai chuan Chinghnia chu che lo chang lo hian a lo deng reng ringawt a, Lalfapa chuan a rilṭam leh ṭam loh te a zawt a. Chinghnia chuan a rilṭam thuin a lo chhang a, chutah Lalfapa chu a chuanna sakawr atang chuan chhukin Chinghne hnenah chuan, I lan ang taka rilṭam i nih chuan ka sakawr hi i ei thei ang, a ti a. Chinghnia chuan hrilh nawn a ngai lo kher mai, a tih tur chu ti nghalin sakawr khawngaihthlak tak chu a ti hlum ta nghal a. Sakawr sa a ei zawh a, a lan dan lo danglam ta a han hmuh chuan Lalfapa chuan, Enteh thianpa, ka sakawr i ei zo ta sia, kalna tur lah ka la nei thui nasa mai sia, ka ke ringawt hi chuan thui ka kal thei lo tawp ang. Ka sakawr avang tal pawh khan i hnungah min lo phur thei dawn lawm ni? a han ti a. Chinghnia chuan tehreng mai tiin Lalfapa chu a hnungah chuan a chuan tir a, thing hmunah chuan hlim tak hian a tlan ta thauh thauh a. Eng emaw ti hnuah chuan Chinghnia chu inherin a mi phurh pa hnenah chuan khawi lama kal nge a duh a zawt ta a. Lalfapa chuan Lalpa huana rangkachak apple rah tu tih hriat lovin an lo ruk ziah te a hrilh a, rukru chu zawng tura a ute pahnih anmahni zuitu tam tak te nena an chhuah tawh thu te a hrilh ta vek a. A sawi zawh hnu chuan Chinghnia chuan rukru chu tunge a nih a hriat thu leh a manna tura a puih theih tur thu te a hrilh ta a. A nihna takah chuan chu Chinghnia chu Chinghne naran mai ni lovin dawithiam thil ti thei tak mai hi a lo ni a. Lalfapa hnenah chuan Sawlai Lalram thenawmah sawn Emperor ropui tak mai a awm a, Ani chuan rangkachak sava hi a nei a, chu chu a bawmah a dah a. Chu sava chu rangkachak apple ru thintu chu a ni a. Mahse a thlawh chak em avang chuan a ruk ruk lai chu man theih pawh a ni lovang. Emperor lal inah chuan zanah lut anga chu sava chu a bawm chawp chuan i ruk chhuah a ngai ang. Mahse i chhuah pah chuan bang vel chu tawk lo tura i fimkhur viau a ngai ang, a han ti a. A tuk zanah chuan Lalfapa chu Emperor lal inah chuan a va lut ru ta a. Chinghne lo hrilh lawk tawh ang ngei chuan rangkachak sava chu a bawm a awmin a va hmu a. Fimkhur tak chuan sava bawm chu a khai a, mahse a fimkhur teh reng nen vengtu lo muhil te chu hel a tumna lamah chuan bang chu a tawk palh ta hlauh mai a, chu veleh chuan an rawn harh ta nghal a. An man a, an vaw hrep a, khaidiatin an hling ta a. A tuk zingah Emperor chuan Emperor hnenah chuan an hruai ta a. Emperor chuan thi turin a chung thu a lo ril rel a, rip chhung thim takah a thih ni tur thlen hma loh chu tan tir turin thu a lo pe nghal a. Hetih lai hian Chinghnia chuan a dawi hmang chuan Lalfapa chunga thil thleng zawng zawng te chu a lo hre ve vek a. Tichuan, Lal ropui leh thil ti thei tak angin a insiam a, amah zuitu tam tak te nen chuan Emperor Court chu a pan ta a ni. Ani chu zawm takin an lo dawng sawng a, Emperor nen chuan inkawmin thil hrang hrang an sawi dun a, chung an thil sawi tam tak te zingah chuan chu mikhual chuan Emperor hnenah chuan sal a nei leh nei loh te a zawt a. Emperor chuan a ngahzia thu te, engtiang a chhawr tur nge tih a hriat loh tur khawp a tam a neih thu te, a hma zana a magic sava rawn ruk tum a man thu leh sal a ngah tawh em avanga chawm tur neih belh ngawt ai chuan tia a tuk a khaihlum a tum thu te a lo hrilh a. Chu lal ropui tak chuan rukru huaisar tak a nih ngei dawn chu, chutiang magic sava te ruk han tum ngam chu Ven that hle a ni dawn tih chu a chiang sa si a, chu mi huaisar tawrawt tak chu hmuh ka van duh vel e, a han ti a. Emperor chuan, Ni tuk e a, a ti a. Amah ngei chuan a mikhual chu rip chhung Lalfapa khawngaihthlak tak mai a tan tirna lamah chuan a hruai ta a ni. Tan in atanga an chhuah leh hnu chuan Lalpa chuan Emperor hnenah chuan, Emperor ropui ber, Ka lo rin ang a ni lo tawp mai. Ka lo rin dan chuan rukru thil ti thei tak hmel hmuh ka inring a, mahse a aiah ka ngaihtuah thiam theih tawp ai pawh dinhmun chhia ka hmu lo maw le. Khaihlum ringawt chu a tan chuan a tha lutuk mah mah ang. A chunga roreltu chu ni dawn ila chuan a thihna tur khawpa thil hlauhawm khirhkhan tak tih tur ka tuk ngei ang le. A ti hlawhtling thei lo a nih pawhin eng nge pawi ang? Khaihlum a la ni leh dawn tho alawm, a han ti a. Emperor chuan, I rawtna chu tha hle mai. A nihna takah phei chuan chutianga a tih tur tha deuh chu ka hria alawm. Ka lalram thenawm maiah hian Emperor ropui tak mai a awm a. Ani chuan rangkachak sakawr a nei a, uluk takin a veng tlat a. Ka mitang chu chu sakawr chu min ruk chhuah sak turin ka ti dawn a ni. a ti ta a. Tichuan, mi tang chu rip chhung atang chuan an rawn hruai chhuak ta a. A hnenah chuan rangkachak sakawr chu Emperor tana ruk chhuah theih chuan a nunna zuahsak a nih tur thu an hrilh ta a. Lalfapain chu thu a han hriat chuan a thihna tur chu pumpelh hrih tho mahsela chutiang thil chu engtin nge tih thei ang tih a ngaihtuah chuan a phu phurh hle mai a. A kal pah chuan nasa tak maiin a tap ta a. Engvang kher kher nge maw a pa Lalram leh an in te chu a chhuahsan reng reng ni tih te a ngaihtuah a ni. Mahse thui pawh kal hma chuan a hmaah chuan a thian Chinghnia chu a lo ding a, a hnenah chuan Lalfapa duh tak, engvang nge khatia lungaia i kun tak mai ni? Savaruk chhuah i tum kha chu i hlawhtling lo tih chu a dik alawm. Mahse chu chuan a ti beidawng tur che a ni lo asin. Tun tumah hi chuan i fimkhur lehzual A ngai anga rinhlelh rual lovin sakawr chu i la thei ngei ang tiin Lalfapa chu a lo hnem a. Chutih rual chuan an rawn chhuah lama amah emaw a sakawr pawhin bang chu tawk hauh lo tura fimkhur hle turin a hrilh leh a. A nih loh chuan savaruk chhuah a tum a, a hlawhchham ang bawkin a hlawhchham leh a hlawhchham leh tur thu a hrilh a ni. Thui tak an kal dun hnu chuan rangkachak sakawr neitu Emperor Lalram chu an va thleng ta a, an kal zel hnu chuan tlai tlawh takah hian a khawpuiah chuan an lut ta a. Chinghnia chuan Lalfapa hnenah chuan khawpuia an awm thu an lo hriat a, vengtuten uluk lehzuala an ven hma ngeia a tih tur chu ti nghal vat turin a hrilh a. Tichuan tuma hmuh lovin Lalpa sakawr dahkhawmna inah chuan an lut ru ta a, chutah nasa taka vengtuten an lo ven bikna hmun hi an thleng ta a. Chinghnia chuan chulaiah chuan sakawr chu an hmuh ngei tur thu a sawi a. Kawngkhar pakhat awmna an thlen chuan Chinghnia chuan Lalfapa chu pawna lo nghak hrih turin a hrilh a, amah chu a va lut ta a ni. Reilote chuan a lo chhuak leh a, Lalfapa hnenah chuan Lalfapa duh tak sakawr chu an veng uluk kher mai. Mahse, vengtute chu ka va dawi a, i tih tur chu bang khawih fuh lo tura fimkhur a ni tawh mai. Nang emaw, sakawr emaw pawhin in tawk lo a nih phawt chuan a bak zawng chu i kut a ni tawh mai, a ti a. Lalfapa chuan hemi tum hi chuan fimkhur leh zuala chet a tum bawk a, hlim tak mai chuan a lut ta a. A chhungah chuan vengtu zawng zawng te chu muhil vekin a va hmu a. Sakawr dahnaah chuan a va lut a, a kaihna hrui chu dawmin a kai chhuak ta a. Mahse, vanduai thlak tak maiin sakawr in atanga an chhuah fihlim hma chuan tlip hian sakawr chu a lo zuk zeuh mai a. Chuvang chuan sakawr chuan a mei chu a lo vai a, bang chu a vai fuh ta hlauh mai a. Chu velah chuan vengtu zawng zawng te chu an lo harh ta nghal a. Lalfapa chu an man a, khawngaihna tel hauh lo hian sakawr hlapna hrui hrual chuan an hlap hrep mai a, rip chhungah an dah ta a. A tuk zingah chuan an Emperor hmaah chuan an hruai ta a. Emperor pawh chuan a hmaa Emperor lo tih tawh ang bawk chuan a tuka a lu tan turin a lo ti ta mai a. Chinghnia chuan Lalfapa chu a hlawhchham leh ta tih a lo hriat chuan Lal ropui tak angin a insiam leh a, amah zuitute pawh a hma aia ropui zawkin a siam a. Chutiang chuan Emperor court lam pan chuan an kal leh ta a, anni chu tha taka lo lawm leh chiau au an ni a. Zanriah eikhamah chuan Emperor nen chuan thil hrang hrang sawiin an titi dun a. A hmang bawk chuan sal chungchang a sawipui leh ta a, an sawi chhoh zel chuan chu sal Emperor rohlu ber mai ruk rawn tum tu rawn tum ngam tu chu eng ang mi nge nih chiah tih a hmuh duh thu a sawi leh ta a. Emperor pawh chuan a ngenna chu a rem tihpui a, rangkachak sava neitu Emperor hnena thil thlen ang chiah chuan thil a thleng leh ta a. Ni thum chhunga rangkachak mermaid tun thlenga midung dam midung minung dam ten an la hnaih ngai loh chu a hawn sak theih chuan a nunna chu zuah sak a nih tur thu a lo hrilh ve leh ta a ni. Lalfapa chuan chutiang thil hlawhawm leh harsa tak mai ti tura an hrilh chuan a ngui hle mai a, a tan inhrehawm tak chu hlim lo tak mai hian a chhuahsan ta a. Mahse mel tam pawh a la kal hman hma chuan a hma ang bawkin a thian chinghnia chu a hmu leh a, a lawm kher mai. Chu thil fing zet mai chuan engmah thil thleng te chu hre lo ni awm tak mai hian Lalfapa hnenah chuan thil thleng te chu a lo zawt a. Lalfapa chuan a chanchin vanduai thlak tak te chu a hrilh a, Emperor-in a nunna a zuahna chhan tur te a hrilh bawk a, chutah Chinghnia chuan a thusawi te awiin a sawi ang chiahin ti sela chuan tuna a tih turah hian a hlawhtling ngei ang, a ti a. Tichuan tuipui lam pan chuan an kal ta a, tuipui chu an mit tlin tawk a zau hian a lo inpharh duai mai a, ni engah chuan tui phone te chu an de sap sap mai a. Chinghnia chuan Tunah chuan lawngah ka chang dawn a, a chhungah chuan sumdawnna silk puan mawi ber ber ka phur dawn a, huaisen takin i rawn chuang anga ka mei hmang hian tuipuiah chuan lawng i khalh dawn nia. Reiloteah rangkachak mermaid chu i hmu anga a ko che a nih chuan zui reng reng suh ang che. Mahse a hnenah chuan a leitu chuan a zuartu chu pan thin, a zuartuin a leitu pan lovin i ti dawn nia. Chumi zawh chuan lawng chu vaukam lamah i khalh ang a, chuan ani chuan a zui mai ang che. A chhan pawh i lawnga hetiang thil mawi lutuk i phurh te hi a enliam mai phal dawn lo a ni, a ti a. Lalfapa chuan a hrilh ang zawng zawng chuan tih a intiam ta a ni. Tichuan, Chinghnia chu lawngah a chang ta a, a chhungah chuan silk puan chi tin reng tha ber ber chi leh rawng chi hrang hrang mawi tak tak a khat a phur ulh mai bawk a. Mak tia ka ho chung chuan Lalfapa chu lawngah chuan a pen lut ta a. Huaisen takin Chinghne mei chu lawng khalh nan chuan hmangin tuipui zau leh thuk tak ni zun ni zungin tuipui phone a chhun rih maina lam pan chuan a chhuak ta a ni. Reiloteah chuan rangkachak mermaid chu a lawng lam pan chuan a rawn hleuh phei hi a hmu ta a, ani chuan lo huiin amah chu rawn zui tur hian a rawn ti a. Mahse Lalfapa chuan chinghne thuhrilh kha a hre reng a, aw ring tak mai hian eng pawh a lei duh anih chuan a rawn pan zawk tur a nih thu a lo hrilh a. Chutia a hrilh pah chuan a lawng chu khawmual lam pan chuan a her ta a. Mermaid chuan lo ding turin a rawn au va. Mahse Lalfapa chuan a ngaithla duh lo va, vaukam tiau awmna a thlen hma loh chu din pawh a ding eih lo va. Vaukam a thlen veleh chuan a ding a, a rawn zuitu mermaid chu a lo nghak ta a. Lawng bul hnai a rawn thlen chuan Lalfapa chuan mermaid chu a han en chiang a, mi nung zawng zawng ten an lo hmuh tawh thin ang ai pawh nasa tak mai hian a lo nalh a ni tih a hmu a. Mermaid chuan lawng chu a rawn hleuh hual vel te te a, chutah a silk phurh te chu En chiang leh zual thei tur chuan lawng chhungah chuan zei tak mai hian a rawn pakai lut ta a. Chu veleh Lalfapa chuan a lo kuah a, a biang leh a hmuiah chuan dim te hian a lo fawh sak a, kum tluang atan a ta a nih tawh thu a hrilh a. Chu veleh lawng chu Chinghnia-ah a rawn chang let leh ta nghal a, chu chuan mermaid chu a tihhlauh em avang chuan inhumhim nan tiin mermaid chuan Lalfapa chu a kuah bet tlat a. Chutiang chuan mermaid chu hlawhtling takin a man thei ta a ni. Mermaid pawh chuan a nun dan thar chu hlimawm a ti hle a, Lalfapa emaw, Chinghnia anmahni phurtu emaw te pawh chu han hlauhna chhan tur engmah a hmu lo va, Lalfapa chu a hnungah chuan a rawn thu bawk a. Rangkachak sakawr neitu Emperor Lalram an thleng ta a, Emperor awmna an va thlen chuan Lalfapa chu a han zuang thla tho a, mermaid chu a hlang thla a. Emperor hnenah chuan a hruai ta a. Chutia mermaid nalh tak mai leh chinghne hmel rum tak Lalfapa bul hnaih a hnaih taka lo ding tlat mai an han hmuh chuan vengtu sipai zawng zawng te chuan zah der takin chibai an lo buk a. Reiloteah chuan an pathum chuan Emperor hmah chuan an ding ta a. Emperor-in Lalfapa hnen atanga a thil duh a hmuh theih nana a thil tih dan te a han hriat takah chuan dawi eng emaw in a tanpui tih a hria a, chutih rual rual chuan mermaid neih a tumna pawh chu a thulh fel nghal a. Lalfapa hnenah chuan, Tlangval, i chunga zahthlak taka ka chetnaah khan min ngaidam la, ka rangkachak sakawr hi ka thil pek atan min pawmsak ang che. Mi dam, mi damlai Tumaiin an hnaih theih loh mermaid i neih theih dan atang hian i thil tih theihna hi ka hriat thiam theih ai pawhin a chak zawk tih ka hria e, a ti ta a. Tichuan an zavaiin ruai ṭheh turin an thu ta a. Chutah chuan Lalfapa chuan a zinkawng chanchin chu a bul atangin a han sawi leh a, a lo ngaithlatute chuan mak tiin ngaihnawm an ti hle mai a. Mahse, Lalfapa chu anmahni Lalrama A kir leh a ngaih tawh avang chuan ruai ṭheh an zawh ve leh chuan Emperor chu a vai liam ta a. Lalfapa chuan mermaid chu rangkachak sakawr chungah chuan a hlang te te a, amah chu a hnungah a thu bawk a, an kal ta a. Chutiang chuan hlim takin an kal zel a, an hnungah chuan Chinghnia chuan a zui ve zel bawk a. A tawpah chuan rangkachak sava neitu awmna Lalram chu an thleng ta a. Lalfapa zinkawng leh a thil tawh chanchin te chu a lo thang nasa tawh hle mai a. Tichuan Emperor chuan a lal thuthlenga thu thu chungin an lo thlen hun chu a lo nghak ta ran mai a. An pathuma lal incourt an lo thlen chuan anmahni an lo lawm nan a an awmna leh a vel te Eng mawi taka an cheimawi an han hmuh chuan mak an ti zawk hle mai a. Lalfapa leh mermaid bakah Chinghnia ten lal in luhna step awmna an han thlen chuan Emperor chu anmahni lo lawm turin a rawn pen chhuak a, inchhung lamah chuan a luhpui ta a. Chutah chhiahhlawh pakhat hi lo lut a, rangkachak sava hi a bawmin a rawn khai lut a. Chu veleh Emperor chuan Lalfapa hnenah chuan a kut ngei hmanga a lo tawh tir tawhna ngaihdam dilin chu rangkachak sava chu a thil pek atana lo pawmsak turin a ngen a. Chumi zawhah chuan mermaid hmaah chuan hniam takin a kun leh a, a ban chu a chel atan a han dah rem a, mermaid chu chaw ena pindan lamah chuan a kai phei ta a. A hnaih te ah chuan Lalfapa leh a thian Chinghnia te chuan an zui ve bawk a. Chinghnia lah chuan sawm a nih ve loh avang chuan zahna chhe te mah a nei chuang lo va, dawhkan kil chuan a thu ve hmak mai a. Eitur tui tinreng an ei zawh ve leh chuan Lalfapa leh Mermaid chu an tho va, rangkachak sakawrah chuan an chuang leh a, an Lalram lam pan chuan an kal leh ta zel a. An kalkawngah chuan Chinghnia chuan Lalfapa hnenah chuan, Thiante u, kan hlim em avang hian kan inthenna tur hi hlimawm lo tak a nih ka duh lo a nia, a han ti a. Chu thu a hriat chuan Lalfapa chu a ngui hle mai a, a hma anga a kianga awm reng turin Chinghnia chu a ngen a. Mahse chu Chinghne fel tak mai chuan a lo hnial a, a sawmna lawmawm tak avang chuan lawmthu a hrilh a, a kal bo ta a ni. Hnim pik zinga a kal bo pah chuan Lalfapa hnenah chuan, Lalfapa duh tak, i chungah eng thil tha lo pawh lo thleng se la, engtik hunah pawh ni se la, kan inthian thatnaah leh ka lawmnaah hian i innghat thei ang, a ti a. Chu thu chu a kalsan dawn a, a thu hnuhnung ber chu a ni ta mai a. Lalfapa chuan chutia a thian han kal bo ta mai lai a han hmuh chuan a mittui chu a dang zo ta lo va. Mahse, a duh tak mermaid lam a han hawi leh chuan chu chuan a ti hlim leh ta a. Tichuan hlim takin an zinkawng chu an zawh leh ta zel a. Lalfapa zinkawng ropui tak mai chu lal inah pawh chuan a larin an lo hre vek tawh a. An vai mai chuan an Lalfapa lak tlak loh tak hlawhtlinna chu mak an ti em em vek mai a. A ute pahnih rangkachak apple rutu zawnga chhuak ve tho hlawhtling ve lo te chuan an nau vanneihna chu an thikin an thin a ur hle mai a, an thah theih dan tur an rel dun ta a ni. Tichuan, Lalfapa rawn kalna tur thing hmunah chuan an lo biru ta a, an hmuh ve leh chuan an lo zuan a, an vaw hlum ta a. Rangkachak sakawr leh rangkachak sava chu an laksak a, mahse engtiang pawhin tum mahsela Rangkachak mermaid chu an hruaisawn thei reng reng lo mai a, a chhan pawh mermaid chuan tuipui a chhuahsan atang khan Lalfapa kiang hnaiah a awm tlat thin avangin ngaiah a nei nghet tlat tawh hle mai si a, chuvang chuan Lalfapa bulah a awm a nih loh chuan thih mai pawh a duh zawk si ni. Chutiang chuan Kar eng emaw zat chu mermaid chu a hmangaih Lalfapa ruang bulah chuan a thu a, a chan tak avang chuan a mittui al tak mai chu a luan hian a luang reng mai a. Nikhat chu vawi leh khatah an thian chinghnia chu a lo lang thut mai a, mermaid hnenah chuan thinghmuna hnah leh pangpar i hmuh theih ang zawng zawngin Lalfapa ruang hi khuh rawh a rawn ti a. Mermaid chuan hrilh a ni ang chuan a ti ta nghal a. Chutah Chinghnia chuan pangpar chhun chhun pawn thur chu a han thawk khum ta a. Chu veleh Lalfapa chu naupang tui taka muhil ang mai hian a lo awm ta a. Chutah Chinghnia chuan mermaid hnenah chuan, I duh chuan tunah pawh i kai harh theih tawh ang, a han ti a. Tichuan mermaid chu a han kun hniam a, a chalh a, a u ten an vuakna hliam laiah chuan a zuk fawp a. Chu veleh Lalfapa chu a rawn harh ta nghal a, a kianga a duh tak hmeltha leh nalh em em mai mermaid a han hmuh a, a lawmzia tur chu i hrethiam mai ang chu. Mahse a rangkachak sakawr leh a rangkachak sava te a hloh ta mai chu pawi a ti khawp mai a. Chutah Chinghnia chuan Lalfapa nghawng chu rawn nawrin an zinkawng chu chhunzawm leh turin a rawn hrilh ta a. Tichuan Lalfapa leh mermaid te chu chu ransa chungah chuan an chuang leh ta a. Lalpain a fapa naupang ber a han kuah leh thei chu a lawm hle mai a, a chhan pawh a lo let leh hun tur chu hun rei tak chhung a lo thlir tawh si a. Chinghnia leh mermaid te chu te pawh chu hlim takin a lo lawm a. Lalfapa chu a zinkawng chanchin te a bul atangin an sawi tir leh vek a, a pa upa tawh tak chuan A fapa upa te pahnih chet dan zahthlak tak avang chuan a lungngai hle mai a, chutah a hmaah chuan a ko ta a. An lo kal chuan an hmaa an nau an thah tawh hnu ni ngeia an hriat lo ding reng mai an han hmuh chuan mithi ang maiin an dang ta sawp sawp mai a. An hamhaih em avang chuan Lalpain engvanga an nau chu lo that ta mai nge a nih tih an han zawh pawh chuan Dawt sawi tur pawh an ngaihtuah thei lo va, a aiah inpuangin a rangkachak sakawr leh rangkachak sava te an neih theih nana that an nih thu an sawi ta a. Chutah le an pa thinrim chuan tawp chin reng a nei lo. An pahnih chuan a lalram atang chuan a hnawt chhuak ta a. Mahse a fapa naupang ber tan chuan chawimawina a pek theih zawng zawng te chu a tawk zo lo a ni ber mai. Tichuan, a mermaid nalh leh hmeltha tak nen chuan an innei ta a, an inneihna pawh ropui takin lawm a ni a, a lawmman te, a lawmna te a han zawh hnu chuan Chinghnia chuan a mang tha a, Lalfapa leh Lalpa te chuan ui teh mahsela thinghmun lamah chuan a kalsan leh ta a ni. Chutiang chuan Lal fapa leh Chinghnia inthian tha tak mai te chu an inthen ta a ni. Le, kha zawng kha a ni e, tawp ta.